ole ngai thatu te inwa in chibai le vekule mala hian thingtlang khopakata chuan tlangwal pakhat je hi a oma je chuan uinaute rin em mai rajkiya tia kau chu aneya awinaute nen chuan khovel mun sang te fangwal turin anjin kwal vel thin ani nikha chu phaizul munnuam em maya an kala chuan awi rajki chuan thilmo nei ni om tak mai hian mun pakhat chu awapana abau tawak maya je chuan eng thile mo mu ane ni nge don chu enge moni don le tia sei chung chuan awi rajki omna lam chu apan ve ta a rajki omna wa thlen chuan khwa khrum chunga mi pakhat le ramsa pathum te an lo tang ho chu ajuk mu ve ta ni je chu tlangwal ngil nei le midang te khongai nanga tak mai ani wang chuan chu pa chu khwar khurum chunga chang chuan lak chu ange chu aduta a ashwai chuang wadani lo chuan abula ramsa umte chuan an lo tinapal mayang ti te ahlawani ti chuan khwar khurum chunga changa an mani chu lak chuan aduratan chuan manruwa te chu ahan mel kwal ta vela wani thlak tak mai in apya dewa chuan shui shwa se em mai lo om chu ahmufu ta hlawa chu la in khwar khurum chunga chuan ahlak thlatani amai ro chu jeyan abe se lo tak mai chuan ramza pathum te chu achuan ranga lo changin shuya chuan aindo te in anron wai chauta a chung ramza pathum te chuan je nena chuan anmani aron ran buya wang chuan lom thu an suita a zong te chuan kalom hle mai nangma zara khwar khuruma changin kan lo chuak thei ta ni hi no lo khwa changa nai te ram hnuai cheng kani a ka chena huna chuan ilokal tangani chuan ilo thlen huna itnena thilpek pek ve nge che kaduni ti in asuita a rubo chuan je nena chuan lom thu ron soi vele in ani po chuan no lo kokyang lokram hnuai cheng ani thule atan puina amamoni po chuan englai bo ama chanpui tura ain pereng tur thuti alo soi vele ta a ma se khwat khurum chunga latang mek chu mitha ani lawa wangle lomna chang shelo ma ani machial tak mai ani wang chuan ani chu chan chuak lo turin thu aron ngal bokani sakai po chuan khwat khurum chunga mishing lo tang ve chu chan chuak lo turin je chu alo shil non vele boka achan chu antan hawla chuan ami ziate an lo sia to wangin mitha ani lawani ti chu anwai chuan an lo she to ni sakai po chuan chutiang thu te je ne na achil nuwa chuan ani po chu no lokhokyanga lui omna bula cheng ani thu te asoi vele ta a chulan hmuna chuan alokalani pho chuan ani po chuan an chanpuina wanga lom thu soina turin thilpek engemaw tak lo pek ve adu thu te asoi ve bokani ti chuan je ne na lom thu te an soi nu le khwar khurum chunga tang chu chan chuak lo tura thuron te an pek theu nuwa chuan ramsa pathum te chu an che na mun theu lampan chuan an kaldar ta hloma amai ro chu je chu mijel ru thale ngil nei tak mai ani wang chuan ramsa te chuan khwar khurum chunga tang mek chu chan chuak lo turin shilmol ma se chan chuak lawa hankal san mai chu a thei talawa chu wang chuan khwar khurum chunga chuan shui chu ajuk thlak thale ta a chuda chuan mishing latang mek chu lo wai chuak veli in ani po chuan je nena chuan lom thu asoi vele ta ni chupa chuan je nena chuan lereu zuar tu ani thule no lo khwa cheng ani thu te asoi ta a no lo khwa chuan alo lakal ve ngai te ni chuan ama chu lo jong chuak tu le chanpui ngai ni pho chuan alo chanpui ve tu thu te asoi tel bokani ti chuan chumi nuwa chuan lereu zuar tu pa po chu no lo kholam pan chuan akal zui vele ta a je ale awinauti raski po chu anjin kongzo chunjom le zel tur chuan malam panin an kal vele tabokani
phai zo nuam tak mai an kalpil nuwa chuan zong te che na hmun ram hnuai chu an va thleng ta a chulai hmuna chuan thingkung zara zong te chu lo omin an mani chu alo loma chibai ule thian te u ka hmule cheu chu kalom hle mai helai hian lo ngak luk ula in tan thil pe king mo kavala luk ange tia soin akal son ta a re lo te a chuan lo le le ngalin pheng long i om tak mai mau manga siam hi je ne na chuan aron petani zong te chuan je ne na chuan ka champuina te imamo ani nga chuan he thil hi iron ham ringa ti chuan i hne na rang takin kalokal mai don ani ti in a shilta a je chuan ole te reng mai kalom lu tuke tuna chuan malam pana kan kalle zel phota angai ni tia soin zong te chu an mang tha ta a ti chuan an jin kong chu zo chun zom le zel ru chuan malam panin an kal le ta zel ani hun engemaw chen an kal le hnuwa chuan tlang sang tak mai hnuaya sakei chen hmun chu an thleng ta a chulai hmuna chuan sakei chu an mani lo lom tur chuan alo kal chuang ngal wata an mani chu chibai aron buk ta a ka hmule cheu chu kalom hle mai thil engemaw ti sak ve nge cheu ka duwa chu wangin khonga yin helaya hian min lo ngak lukula kalo le le watang tia soin an pia dewa lui omna lampan chuan atlan le tangalani chuti lai chuan nor lok lal fanu mel tha em ai chu in bua turin lui kama chuan ama engkol tu chia hlo nula pani tinen chuan an ron kala lal fanu te chuan an lo mu nge tu chuan sakei chu apia dewa lui kama lungpui lian tak mai chunga chuan avading ta a ti chuan arum ta hum maya lal fanu le chia hlo nula pani te chuan alam chu an ron hoi ve le chuan sakei lian em mai an mani lo en ren tu chu an ron muta a an hlo em awang chuan lungpui chunga an buan da chu an la chok soka man mo baklengin an tlan cheta dor mai ani sakei chu an hlo em awang le man mo taka tlan chia an ne wang chuan lal fanu in aro em mai tui kep lung manga siam thihlu tak mai chu an kal san ta a chu sakei chuan alo chan ran chu ani a lal fanu ti an tlan chiat vele chuan lungpui bula chuan vatlan phei ve ngalin chu thi chu ala a je ne na chuan kir le in je ne na chuan thil pe katan apetani sakei chuan je ne na chuan min tran buya wanga ilaka kalom zia entirnan he thil pe khi pek ve che kaduni khonga in min lo pom saksha mangche ti in a chuita a je chuan thi chu alola a ole kalom hle mai mingil nei tak mai ni hi ti in lom thu alo soi ve ngala sakei chuan je uinau ti raski po chu apple thlum tui tak mai chu ape ve pokani je chuan chu thi chu man na tur em shilem lo ma se sakei in alom zia lan tir na ta na thil pe ka ni wang chuan angai lu em a ti chuan sakei ne na chuan lom thu te soya ama chu an mang tha hnuwa chuan malam panin an kal chhun zom le ta zelani lui lian tak mai pakhat chu an kan hnuwa chuan nur luk khwa chu an thleng ta a chulai hmun an thlen chuan an ril te lo chamin chul ha dam na tur te an mamu a chu khwa chuan zan khat chu ria phot chu an ril ruk ta ni amero chu khwal jin mai an ni wang chuan chu khwa chuan khoila yang le an chul ha damanga an ri ang ti chu je chuan ashelawa ma che chutia an ngai tua boy em lai chuan aril ruwa chuan khwar khuru ma changa alo chan chua to klereu chuar tu ror ka na kha angai tua chuak ta a ror ka na chu azong chua ka ni chuan alo tan pui the nge po abe se ni ror ka na chuan aina alo ria tir ba ka e tur te alo pek the te abe se ya chu ba ka chuan sakei in chi abe po chu ror ka na chu klereu chuar tu ani wang chuan ane na ashal the te po ain be se po ka ni chuti lai chuan lan fanu chi an thengil ta kha lamle turin chia hlo nula pani te chu lui kama chuan an vakal le ta a ma che
nasataka an zon nuwa po chuan thi chu an mu zo talawa chuwang chuan pe dongin lal in lama an le ta a lal ne na chuan thi chu an zon mu to lo thu an va shil ta ni lal vanuti keblung thi chu chinaran ni lawin chilhu em mai ani wang chuan lal chuan abo chu poi ati in alongai poi mo em maya chuwang chuan lal vanu chi bo chu azong mu thei tu le lal ne na lo pekir le thei tu chu lo man thatuk tak mai pek an tiam ta a chu thu chu an lal ram chu mun tin renga chuan an puan dar tir ta hal bokani je ale a uiras ki chuan hun engemaw chen bazar vela ror kanador chu an zon fe nuwa chuan atopa chuan an zong mu thei ta hlau maya ror kanador chunga chuan an luta a ror kanapo chuan ama chanpui tu te an niwang chuan thatakin alo dong song ve a chibai ule thian te u helai hmuna kan hanin hole the chu alomom hle mai chanpui theina cheu kaneyem kanena hian engma sui in thlajung reng chuang chi alo ti ngal zunga je chuan ror kan hena chuan ingkhua hi kan lo paltlanga chuan kan chau deuh to wangin helai hmuna hian ria kan duwa ria na tur le e tur te kan mamoni chuan tuna chuan he thi chau hi ka thil ne chun ani to a khungai takin he hi min le sak thengem ti chuan kan kal le zel na tura pu poisa man tur te kan nei thei pha do na ni tia chuin thi chu a han en tir ta a je chicken chu a han en chuan ror kana chuan chu thi chu lal fanu chi bo nge chu ni ti alo chingala a chan chu a ma a lal fanu ta na abik taka alo siam sak to ani wang chu ani a chu ba ka ani bo chuan lal fanu chi bo chung chang le lalin a mu tu ne na lo man thatak pe ka tiam thu te alo ja ve to wang chuan lo man thatak mai dong tur chuan a ri lu chu alo in buat sai ngalani ror kana chu midu am tak mai ril ru thalo em mai alo ni tak taka je chu ama lo tanpui to tu ni ma se man chang kai dan tur chu angai thwa ta a je ne na chuan heta hian min lo ngak lukula ini tur te ka wangai tuange kalau ki le fatang tia soin adora chang chuan man mo takin akal chuak ta a je ale a uiras ki chuan ngai that lo na engma ne lovin an lo ngak dun ta ni ror kana chuan lal in lama apan ta a lal in chunga chuan lutin lal ro rel na pin dana chuan akal tlang ngala lal ne na chuan lal ber lal fanu chi rubo tu kha tuna hian ka dora a umme kani ama chu akal bo ma in waman ngal wa jau ti in ashilta a lalin chu thu chu alo sha vele chuan sipai hote chu thu pe in ror kana dora chuan wakal tu le lal fanu chi rubo tu chu waman ngal wa turin ashilta ni ti chuan lal thu pe kang chuan sipai hote chu ror kana dora chuan an wakala je le rajki chu lal ina an shwai ta a je chuan thilom zia chu a she thiam lovin anga ina alo shelo hle maya akuta chuan lal fanu chi chu akeng lang wa boka lalin chu alo mu vele chuan je chu lal fanu chi rubo tu a chuan lonem het ngalin sipai ho tin na chuan je chu na taka shem turin thu apeta ngalani chuta chuan je chuan thilom zia chu a she thiam ve tan ta a lal ne na chuan chi chu aru ka ne lo thu chu han soifia chu a han tum ve tak na a lal chuan alo ngai thadu chi lawa je ne na chuan eng thu ma isui ngai tu lo chi kha ikota uma chuwang chuan iru nge ni ti chu a chiang sa reng to lom lal chung ko thil meu I lo ru ngama wang hian I phu tok chu I mu nge ngai du na ni kolbun chungin ko thler mun tin renga sipai hautin an kalkwal pui don che ni ti chuan I thil ti that lo zia hi mi jong chungin an lo sianga tu man la chung kwa te thil an rungam le to ngai lawang ti in asoi ta a ti chuan sipai te chuan je chu kutkol an bun tira ko thler mun tin renga chuan an wa kwal pui ta ni mi alo mudu piang te chuan je chu midikani ti reng shelo chuan
ruk mang misual tak anga lo ngayin an lo nui zata fiam thu thonan te an lo manga an lo musit em hlom maya je a chuan si omati in azaka lung chetakin a chap chuak ta a enga tinge mo ramsa hote thu choi khak alo oi du lo le kha pa kha khwal khuruma chang khan chan chuak lo ni lang chuan heng buaina le van duaina tam tak mai hi ka tu angai lo tur ati a chuti lai chuan zong te in pheng longa pe kha angai tuana chuan alo langa kut kol labun reng chung chuan har sadak chungin ai te changin pheng long chu ala chuaka a han ham ta a zong te chuan pheng long ri chu alo sia a je ya chuan a chan puina amamoni ti sia in nur lok kholam pan chuan man ho takin alo kal tangala nur lok khuwa alo thlen chuan je ya sipai ten kut kol bun kir chunga khola ya an lo shwai kwal ve lai chu aron mutani je ya chu arang the ang bera an chan pui wat angai ni ti zong te chuan a she thiam ngala ti chuan ama chu chan pui ve tura som turin rul omna lama apanta a rul che na bula chuan a han dinga khonga in lo chuak ti I chan pui na ka momoni ti in aw ta a je lo te a chuan rul chu aron tleng chuak ta a enge ni eng thilange chan pui tur che in min du a aron ti a zong te chuan ke ma ni lovin je ya zo kin chan pui anga ya ni tia so in je ya lalin aman thule khola ya sipai hoten kut kol bun tir chunga an wa kwal pui vel thu te chu a soi ta veka rul po chuan ole ka she thiame ani chu kan chan pui nge turani min lo ngak lok ro tia so in a ko chung lama chuan atleng lut le ta a chulai muna chuan a unaw nu je ni ne na chuan thil thleng jong jong te chu silve in je ya an chan pui ngai thu te a soi ta a chunu po chuan je ya chan pui chu alo rem ti ve ngala ti chuan ruwa man na an siam ta ni ji ni chuan ru ne na chuan he na hi hun rem chang mu ve le je chu I be don ni a ti chuan ke yin lal fanu chu kalo do yanga hun re tang mai har chuak them ya lo turing kalo doi do na ni he na chau hi lal fanu ti har chuak le the tu tur om chun ani do na je ne na chuan he na hi I pe khuna chuan chumi chung chang chu I shil ve ngal don ni a atita a ti chuan chumi nuwa chuan an ruang man na anga ti tur chuan an kal ta ngala ji ni chu lal fanu pin dana chuan aluta lal fanu chuan le khabu akuma chuan alo chiar me ka ji ni chuan lal fanu chu a sia lo hlan chuan do yin tui takin amu hil ta ni chuti lai chuan rul po chu je ta na pin dana chuan wakal ve in je ne na chuan na chu apita a an ruwa manna zong zong te po chu a shil ve ta ngala he na hi la la ti chuan lal ina lal fanu pin dana kal tura kau ini huna chuan he na hi lal fanu chu ihnem tir don ni a ti chuan lal fanu chu alo har chuang ngal don ani ti in a shil ta ni lal fanu chu a har chua the reng reng lawa wang chuan lal chu amang ang jan ta a ti chuan alaram chunga doctor thiam ber ber tele mi fing te chu a kau khoma ani chuan lal fanu chu ti har antuma ma se tu ma chuan lal fanu chu an ti har chuak zo lawani chu wang chuan lal chu amang ang zwal ta em maya ama thurun pe thin tu amirin tak mai chu kovin ane na chuan lal fanu ti har the tu tur mi ngai tu sak turin angen le ta a chu wa chuan lal ne na chuan doctor thiam tak tak te le mi fing tak tak te amisha jong jong te akau vek to thule ti the eng ma an nei to lo thu alo soi ta a lal chuan ane na chuan ani le doi thiam ber ber te rong kau le mai ro atita a lal ne na thurun pe tu chuan lal ne na chuan apoi ka ti hle mai lal ber ma che tu na chuan khobu ya hian doi thiam tu ma anum ri lawani ti in a soi ta a lal chuan doi thiam an om lo mo ma che ka ma mo lom chu wang chuan I jong chua nge turani lalina hian ron ruai nge yang che ti in thu pe khau tak mai chu apita a chu vele chuan
Chulai hun vel chu lo hing dur durin chuta chuan doi thiam ni om tak mai mi hi arun lang ta a chunu chuan lang hena chuan doi thiam in ma mo ni lom ni heta hi ka ome chuan lal fanu alo har chua thena turata na chanpui thei tur cheumi ka siani ti in aron soita a la chuan ole khonga in chu min hansil vatti alo ti vata chunu chuan lal hena chuan lal fanu andoi mek na hi chu ta lal fanu ti har chuak thei tur om chun chu diklau taka ta ni nai ingkhung mek langwa chu ani e ti in a soita a lal chuan veng tu ten hena chuan je chu ta ni na changa shwa chuak va tu le lal fanu pin ta na chuan ron shwai turin thu a pe chui ta ngalani ti chuan veng tu te chuan je chu ata na huna chang chuan ron shwa chuakin lal fanu mutna pin ta na chuan an ron kalpui ta a je chu shilok alo ni tuang chuan na chu geng chung chuan lal fanu chu aron pana lal fanu nar chu na chuan na chu a handa ta a re lo te a chuan lal fanu chuan nim na rim chu lo sia in aron har chuak ta ni lal fanu alo har chuan le ta ka wang chuan lal chu alom em maya je ni na chuan kalom hle mai tlangwal chuan chi kha iru ka ni lo chuan engtin ngei nei thei ti in azota a je chuan lal hena chuan chi ani dan chung te chu awain sakenin anin ton dan tele sakein chi apek dan chung te chu ashil ve ta veka lal chuan thudik tak a han sha nuwa chuan je hena chuan diklau taka an lo pu awang le tani na te an lo khong awang chuan ngai dam adila lal fanu chan chuak tu ani wang chuan je chu lo manatan rang ka chak poisa tam tak apeta bokani tlere uzuar tu rin om lo le duam tak mai lomna chang po she lo jor kana ero khachu lal ne na thil diklau alo soi awang le ama chan pui tu laka pu lomna chang she lawa ama ti chetua ajan zo ka wang chuan lal chuan shem vele thungin tani na akhung vele ta thungani dan in shi taka khung a hanni ve ta ga chuan jor kana chuan ati diklau te chu ain she chuak ve ta a ama chan pui tu khwar khuru ma changa chan chuak tu je ya chu chan pui tu lo ni ve a ni a do da alo pu awang le tani na hial ama awanga atan pha wang te chuan azakin ain thiam lo ta em maya aduam em awang le lomna chang shelo mi ani wang te chuan poyeti em maya tun nuwa chuan mi lomna chang shelo le mi duam mi ta na thil chalo tak te thin tu ni chu atum le to ngai lawani ole ngai thatu du takte in zawai chunga lom thu ka sui le tuna chuan pathian thui elo ngai thlang u tun rum chu kanon chiar sei deu do na atu phlenga lo ngai thajam turin ka han ngen ma cha chewani sam number za pathum na o kanun na lalpa chu fakla ka ko chunga jung te u aming thiang lim chu fak ro u o kanun na lalpa chu fakla athil ti tha jung chu theimil chu ani chuan I kholo na jung angai dam thina inat na jung ati dam thina boral na lakatai inon chu atlan thina ngilne na le laina na te akum thir thian chia ika chu thil tha in atitlai thina chuti chuan itle rol na chu mupui anga chiam tharin a le thin lalpa chuan ne chiana twar jung te tan thil fel te ti sakin raute ajel chak thin akong te chu mosia asiatira athil ti te chu Israel thate asiatir boka lalpa chu laina na khat mi khongai thei tak thinmel tak gilne nanga takani ani chuan a hau fo lawanga athin ur chu apai kum khwa hek lawang kan chuan ati angin kan chunga atilawa kan kholauna ti angin min thung rul hek lo van khi le chung sang taka a umangin ama chi tu te chunga angil ne na chu anachani chakle thlang ain thlatang hian kan bo chia na te chu kan hne na ta ada chon ta daya pa in afa te akhonga yang hian lalpa chuan ama chi tu te chu akhongai thin kan taksa chiam dan hi asiata vai vut mai kan ni ti asia jeng awangin mishing zong
Adam chung ni te chu lo bet ang ani a phul pangparang hian avul thina thli in a chema abo thina ni a omna chuan a shele to lawang lalpa ngil ne ne ro chu ama chi tu te chunga chuan chatuana ta chatuan thlengin a umanga a felna po an tu chuan thlengin a umang a thu thlun chu ma piang te le a thu shil te oi tuma sherenga piang te chunga chuan lalpa chuan alal thut pha chu wana te khian a ti ngeta aram chuan engkim chunga ro arela awan tir kaute u a thu nga thla a thu zom thin chakna a ro puite u lalpa chu fak ro u a sipai haute u a du zong ti thin a rong bol tu te u lalpa chu fak ro u a ro rel na hun zong zonga a thil ti zong zong te u lalpa chu fak ro u o kanun na lalpa chu fak ro kan taksa in nat na ato chang te har sa na le mang an na kan to chang te po in he sam chia khi ke mani in fuina na mangin lalpa hi fakmol mol mayela ti chuan ni na kan chang thei zel do na ni